Zal thang azal na puk kan thleng phulen atangin two wheeler kan kal hnuah ke in han kala hi art and culture department ina hriat rengna lungdo he puk hriat rengna ani an do ani hi art and culture le luangpon branchway me te hi alungpui a chu ni a hei mom rang kham kin a hnuai kham le kham chin chia chia omani he ta han hi lungpui lian deuh mai ni a he ta han lu thlang na oma ta han lai hi an zalna mun tak chu ni a chuan he lai lung lian deuh hnuai pawh hana kwa la om lungpui lian deuh mai nia a lang por thei lo ani hei hi lung puk ani a chuan he ta pawh hian puk chhawng thumna a hnuai ber ala awm le a hi tuna han puk chhunga kan lu dawn chin ani hei hian lungpui lehlam a chhuak ani tuna han puk chhunga thim em awangin engma lang thei lo a ti hian puk chhung atanga chhuah le dawn trep a pian kan la mek